Lectern hi sang deuh thin a ka tan hian kan size a siam hi tam lova kan chief guest te leh Vainia zirlai duang tak tak lo kal khawm te tin mikhual te pawh a hmasa in chawei kan han buk duh cheu a. Hei MSUP hian 2021 khan ni khat niin ka hria a, 2021 aw. E helai Freshers Programme hmanpui tur khan min rawn sawm ve a, marawh chu kan buai lai tak ania ka han tel hman lo va. Kuminah August ah khan hei MSUP President tlangval Lalawmsanga Khiangte in min rawn phone a, min rawn hrilh a, hman hram ka lo tum e kan han ti a chuan vawinia hei ka lo tel thei ka lawm hle mai a. Ruahmanna in lo siam thiam ka ti a, a hmun pawh hi in lo thlang thiam riau in ka hria, hei ai lian lutuk hman te kha chu fuh lo zawk dawn ni te pawn kan hria, hei kan lek tawk tur chiah in lo thlang ni te pawn kan hria a, a buaipuitu te hruaitu te in hah hle mai a, vawiin tiang hun hlu tak mai kan neih theihna atan hun leh tha in senna te pawh a ropuiin ka hria a, lawmawm ka ti a ni. Hei thusawi tawi ania ka sawi rei lo vanga minute minute 10, 15 chu ka hawlh lo turah nga ngai ila ka sawi rei lo vanga. Um kan chief guest khan thu tha tak mai a sawi a, kan lo ngaithla uluk viau turah ka ngai a, eh min rawn biak a an han ding phat kha eh Pu Pu Rinsanga eh kan agriculture minister I ka leh lamah Bangalore lama kan chief guest tur ni ve tho min rawn bet lova kan han chhuak zuk a, ka inthiam lo khawp mai a, eh thu tha tak mai kan ngaithla a, eh rilru ah eh kan lo vawng tlat in ka ring a, ka rilru in thil tam tak a lo process nghal a, eh thahnem ngaihna thu han sawi hi ngaithla tu te tan pawh a a ngaihthlak thiam har khawp hian thahnem ngaih thu hi a lo sawi thei khawp mai tih hi Keimah pawh hian ka experience ve tawhin ka hria a, keimahni capacity level ah zel hian chuvang chuan a thusawi tha hle mai a, uluk taka kan lo ngaihthlak bakah zawm kan tum a tul hle in ka hria kha ka kan han tuihnih ve lutuk a ni. Inei min min hre lo an awm in in ni deuh vek tawhin kan han ring a, khawnge Pu Hriata kha a chhuak leh daih em ni? Ani enga? Ekhai au, ka thusawi ngai kha hlau deuh mawni awm lo haw ni. Ani kha min hre deuh ber tu tur ania kan han eh hei vawinia hian freshers kan tam tawh zawkin ka hria a, 2018 khan Bangalore lamah khan han insawn san cheu a, 2009 ah Delhi tangin Pune kan rawn chho va, kan han awm ve vang vang a, khawtlangah te kohhranah te kan theng angin kan inhmang ve a. PMCF lamah kum sarih lai mai kha Secretary Pathian Khawina zarah kan han chelh ve tin Welfare lamah Secretary te leh Chairman te kha kan han ni ve zawk hman a, kan han awm lo leh ta a. Chutih chhung chuan in lo thang niin ka hria a, kan Secretary report te kha a pe thiam hi ka tia. Secretary report te ka pe tawi thiam hle ka hria kha, tiang khan hmasawnna hrang hrang in lo nei ka hria a, a lawmawm ka ti a. Vawinia hian ka rilruah chuan thil tam tak a lang ve a, amaherawh chu thil tam tak sawina hun ni pawn ka hre lo va, ka sawi duh tawi te thil 2 khat han sawi han tarlan lawk kan han duh a, sawi ang khan hlawhtlinna Eh kan han tih te eh zirlai kan nia hei tunah chuan thalai kan ni a, eh tam zawk chu zirlai eh hnathawk mek te pawh kan awm in ka hria a, kan hmachhawp kan thlir thiam a tul em em mai a, eh zirlai tan hmachhawp thlir a thlir thiam a tul a, chumi tang chuan eng anga inbuatsaih tur nge eng ang eng anga eh Kan nun zawh tu nge kan nih tih kha kan inchhut uluk viau hi a ngai a ni. E ka sawi ang khan kha thu tha tak mai kan ngaithla a, thahnem ngaihna nena thil han sawi hi chuan an bawrh bawrh mai hi awn a. E kan lehkha zirlai tang khan ti ve teh ang. Keimah tawk hian thahnem ngaihna hi ka sawi nasa ve em em mai a. E middle school kan kal lai tang hian Pathian khawngaihna zarah Kan classmate te hi ka inah an rawn kal khawm ve thin a, class 5 kan nih atang hian engineer kan zir zawh thleng khan kan inah hian a Mizo vaiin an rawn kal ve thin a, primary school, middle school leh kan exam atangin a. Chu chu i en duh lawk ang aw, min rawn enpui teh han ti hi an awm thin a. Higher kan kal lai khan Chartla Lily vengah miin tlu lek lek hi ka u nen kan luah a, Luangmual lam atangin kan thianpa hi Mathematics min zawt turin lo kal thin a. Tiang chuan Engineer kan zir chhung zawng khan kan hostel ah hian a Mizo vai hian kan lut khawm ve laih laih thin a. Chu chu kan han sawi na chhan chu eng nge ni? Zirlai kan nih kan nihna te kan hmalam hun kan chhawpna ah hian thil tam tak keimahni ka la awm a, chu chu hlawhtlinna kan han tih te kan hmalam hun kan zawhna turah hian eng nge hlawhtlinna tak tak chu ni tih hi kan hrilhfiah thiam a tulin ka hria a. Hlawhtlinna min petu hi hlawhtlinna tih a kalrual kan han define ve hi Pathian chawimawi chunga Hlim taka nun kawng kan zawh theihna tur atana kan nun kawng hma kan sial hi a tul em em a ni. Chu chuan hlawhtlina define a hriatna ka nei a, min siamtu Pathian tel lova hlawhtlin hi a hlawm em em mai ni tih vawiin thalai kalkhawm hian inhriat kan han duh ve a. Tin, Hlawhtlinna kan han tih hian kan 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 hmuh tum ber hi hlimna hmuh tel kan tum a ni. Hlawhtlinna kan han tih hian rilru nat tlatna te, hrehawm min neih tir tlatna te a nih chuan hlawhtlinna dik a ni lo a ni tih hi kan hriat tel a tul a. Hlimna min petu tur a nih avangin hlimna chu han han chhut han chhut leh mah ula ei leh bar min petu te, Keimahnia ke a kan din theihna tur atana rahbi nghet kan nghah kan rah theihna tur kha a pawimawh chu chu hlimna chung kal kawp chuan hlawhtlinna hi a define thin niin ka hria a. Kan hlawhtlinna a end target a chu midangte tan kan hlawhtlinna hi midangte tana harsatna thlentu chu chu china kan han sawi zawk a pawh kha a ni a. Midangte tana harsatna thlentute, midangte hrehawmna thlentute a nih chuan hlawhtlinna dik lo a ni tih kha kan hriat a tha in ka hria. Vawiin hian chu chu bul kan han tan duhna chhan chu zirlaite pawh kan han infuih thin a, ram leh hnam tana thahnem ngai tur te, khawtlang atana thahnem ngai tur te pawhin kan han infuih thin a. Amaherawhchu kan primary target a chu hlawhtlinna keimahniin achievement, Pathian thu lam atang chuan Pathianin a min din chhan phawk chhuak tur hian kan nun kawng kan zawh em tih kha a pawimawh a ni. Chuvang chuan kan hriatthiam a tulin ka hria, a definition kan hriat fuh loh avang hian kan kal a, kan tum lohna lamah hian kan kal nasa hle in ka hria a, hlawhtlinna kan define fuh loh avangin ruihhlovah A then chu kan kal a, a then chu dik lo taka sum lak luhna ah ei kan kal a, a then chuan khehpuam kan ti hreh lo va, a then chuan mahni tisa kan zuar hreh lo va, hlawhtlinna kan define fuh lo avangin chu chu a tulin ka hria a zirlai te hian kan hriat chian a tulin ka hria. Tin, zirlai sawi khan vawiin MSUP freshers a nia, zirlai vek kan ni a, Inelna teh khan a china kan sawi khan thil tam tak kan ngaithla kha lampang kha kei ka rawn sawi thual hnih tawh lo vang a. Inelna thianghlim beitu kan nih hi a tulin ka hria a. Engineer kan zir lai khan Pu Lalrokhuma Pachuau in hria in ka ring a, Mizoramah chuan DGP in a rawn awm zawk a. Karnataka lamah DGP in a rawn let leh a, Pu Rote kan ti mai a, a fapa te ho nen hian kan zir ho thin a. A sawi thin a, vawiin thleng hian kal ruah a la lang reng mai a, tunlai thalai te hi lehkha in zir na lo, keini chu kan naupan lai lehkha kan zir na a ni a ti. Ka ngaihtuah vang vang thin a, a sentence hman a word hman a kha a fu hi ka ti em em mai a, in zir na lo a ti a ni. Kan zirna tawk lo va ni e ka ti a, rual elna dik tak tak neiin vawinia hian zirlaite hian lehkha kan zir em tih hi kan hriat kan han duh a. Hei kan President hian motivation lam kan beisei a tia chu te pawh chu han sawi kai te pawh sawi kai zawk zawk te pawh kan han duh deuh a. Rual elna dik in elna dik hi kan hmachhawn a ngaiin ka hria a. Kan kal mawp mawp a tunlaiah chuan ka career te pawhin kan han zir chiang a, kan han eng lova kan han ti ve viau thin a, amaherawh chu competition rilru, inelna rilru hi kan pu tawk lo in ka hria. Chu chuan i keimahniah chin kan ngaihthlak ang khan goal kan set thiam te, chumi goal thleng tur chuan eng nge effort kan pek te tih te hian keimahni a define thin a ni. Chu chu goal kan set fuh loh chuan tuina kan nei lo va, tuina kan neih loh chuan rinai hian taimak a har lutuk. Kan tui lohna lamah chuan taimak a har. Tawrh i Sam Dala kha a that chhia kan han tia, an tia thenkhat chuan a that chhe lo, a tiang kha tam tak chuan kan ti peih lo ang an ti ni. Tiang tho chuan mi that chhia tia kan han define tam taka hi an that chhiat vang a ni lo va, Goal an set fuh loh vang te, an tumna kawng an zawh fuh loh vang te a ni thin a. Chutiang chuan goal kan set fuh a ngai a, hlawhtlinna kan define fuh a ngai a, chumi hnuah chuan taima takin competition rilru nen kan kal a ngai a ni. I primary school atang hian hei engineer post graduate data science ah kan han zo ve leh a, Mizo Phai lam school chu dah tha ta ila, Mizo medium ta hi ka rat pha ve chiah lo va kei. Primary school, Government Primary School kan kal a, Government Middle School, Government High School, Government Higher Secondary School kan han eng lo chho va. Vawiini ah pawh Pathian hnena lawmthu ka sawi ve na thin chu competition rilru Pathianin min pe niin ka hria a. Class primary class one kan zir lai hian Darlawnah chuan kan khua chu khawlian ve tak chu a ni nangin thingtlang khua tho a nia. A kan mawl kan a em em mai tikhan eh school ah te hian tawlh tlengna ang chi te hi kan siam a kan tawlh vel mai mai khang vel bak kha kan buaipui pha lo hrim hrim mai a. Marawh chu malsawmna ka dawn nia ka hriat te chu competition rilru hi Pathianin min pe ve tlat mai a ni. Primary government primary school A kal kha ni mah ila kan class a pakhat a nih kha chang a ka nei tlat mai a ni. A ka han ti ve thin a ka ti hlei thei si lova ka thian te khan a a engah mah khan ka su ve hlei thei lova class one te khan han tia a ti khan pawl li te kan han ni chho va Pathian tumna leh focus ka nih avang khan class four ka nih khan pakhatna ka ni ta tlat mai ni first round exam ah. Chuta tang chuan class 12 science ka zawh thleng hian class test zawng leh zawng zawngah hian pakhatna ka ni tluan zak a ni. Ka sawi duh ka sawi duh chu competition rilru nei lova mihring kan kal hian rinai hian kan lo zui hma khawp mai. Target kan neih loh chuan tih kha kan han ta lang dutin excellence hi kan ngaih pawimawh a tul ka ti em em mai a, zirlai ten kan thlen chin apiangah kan excel hi a tul a ni. Hnathawk tur chuan hei Mizoram University kha an han hawng chho va, kan thiante pawh kan thiante ti la kan senior deuh te pawh a niang khang hun lai khan han apply tum te pawh kha mahse Ka hre dik loh palh chuan min lo hrethiam ula, first five an ti mana khi tilai professor, assistant professor nei lo tur khan chu chu class ten atanga first division chin research an tih thleng a, a e Mizo zingah khan kha kha kan lo awm mumal tlat lo, vai ho kha an luh a ngai deuh fur mai ni. Chutiang chutiang tho chuan vawiiniah hian elite level a Job apply tur hian thil tam takah excellence in kawng ro a su ni tih hi kan hriat a tul a, chuvang chuan kan thlen chin apiangah ei graduation kan tih nih pawn post graduate kan tih nih pawn kan thlen chin apiangah hian theih tawp kan chhuah a excellence a hi kan ngaih pawimawh a tul ka ti a, chu chu vawinia hian in bulah pawh kan han sawi leh duh a, tin a hnuhnung lam atan chuan chin kan ngaihthlak tho ang khan. Kan end goal a hi enge tih kan hriat chian a ngai a. Ringtu kan ni a, Mizo te chu min dintu Pathianin keimahni tan selfish life nei turin min din lo a ni. Midangte tana malsawmna, midangte tana pawimawhna leh tangkaina nei turin Pathianin min din a ni tih hi kan hriat a tul em em mai a. Chu chu hlawhtlinna kan define ah pawh hian, kan definition ah pawh hian a awm tel tlat a tul a ni. Keimahni ngawr ngawr tana kha kan ram hruaitute pawh an han sawi a, midangte tan, mipuite tana theihtawp an chhuahna te han en khan a hlu em em mai a. Chu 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 mi. mipui keimahni mimal tina te kan responsibility tur a ni. Ram tan enge ka tih ve theih? Khawtlang tan enge ka tih ve theih? Tih hi kan inzawh kan inzawh a tul a, mi tihsak tur, mi kawng sial sak tur, mina an hrilh tur, ah guidance kan nei tha lo lo tih vawiin ni thleng hian ka ka goal thil tam tak ka set ka ka achieve theih lo ah hian mi hi tumah hi ka la mawhpuh ngai lo reng reng. Ka ka tum ve deuh tih hlawhtlin lo te pawh ka nei a, eh marawh chu midang hi ka la dem ngai lo reng reng. Midang hi dem midang hi dem tur kan ni lo. Keimahni ah tum ruhna keimahni ah tumna awm chuan kan thei vek a ni. Chuvang chuan mah mimal tin kha inzawt ila kan sorkarin min tihsak lo va lawm. Ka thianten min hrilh lo lawm kan zirtirtute a ka sikul kha lawm. Aaa, kei chu chhungkaw rethei tak atanga sei lian ka nia, thingtlang mi ka nia, excuse a awm tur a ni lo. Tumna kan neih chuan kawng a awm a, chutih rual chuan khawtlang leh ram tan hian eng nge ka ti ve thei tih hi kan inzawh a tul hle in ka hria. Vawiin hian mimal te heti lai hmun lo kal khawm te hi chumi a nih loh chuan hmasawnna hi kan hmu dawn loin a lang. Nachinah kan hotupa ina kan chief guest ina thu sawi lai khan ka rilru ah a lo awm a, he nachina kan han sawi na peng tho vah khan a kan sorkar te hian kan ka inbuatsaih lai te khan tiang te ka lo hawng se chu aw ka tia khi kan chief guest chuan a hria anga Pu Lalhmingmawia taxation ah chuan commissioner ani te nen khian 2009 a UPSC kan exam ho va, 2010 ah prelims kan thu ho dal dal a, ani khan mains a exam a, kei mains exam na hun ka ti lai khan optional paper pahnih a awm lai, prelims ah pawh optional paper pakhat thlan a ngai lai kha nia, engineering background atangin public administration hi ka chhut hneh ve hle a ni. Pune ka awm lai hi 2009 ten constitution hi ka bai ha chhuak vek. Hetah hian LLM kan thiannu zir pakhat a awm a, Constitution hi i discuss ang hian ka ti a ngam miah lo. Nitin darkar riat office kal chungin office atangin ka haw a, ka inbuatsaih thin. Hei ka thianpa eh Rev Mahruai hi eh ka ka kawh hmu ang che ka ti a, Koregaon Park lane number seven ah sawn ka awm thin a. Tah sawn eh IBM kan office hetah hian a awm a, tah chuan cycle te hian office ka kal mai thin a. Tah chuan kan inneitupa khan ka inbuatsaih tih khan a phur em em mai a, zing tin hian current affairs te kha kan discuss thin a. Marawh chu optional paper pahnih awm lai anih avang khan khatih lai khan mains exam turin ni 45 a awh a, leave ka nei thei lova, ka miss a ni chumi tum chuan mains exam a kha a kum leh ah UK lamah kan insawn avangin ka hun tha liam a keipawh Ka lo haw leh khan nupui neih ka duh leh tawh bawk sia. Tichuan, ka han sawi zawk, ka han sawi tum tak zawka chu Engineer ka zawh hlim khan ka ti nasa khawp mai a, ka hnathawh chung khan library te ka kal a ka chhiar thin a. Ka duh ber zawka chu ah ka chhungte kha chu ka lehkha zir zawh hlim a support ka nia, ah ka zir zawh hlan khan ngak lel ve khawp mai a, ah. Marawh chu ka tia, kum hnih khat lek ka chhungte la re thei deuh hlek a, tuten emawni min han support zeuh tu awm se, aw hei ka ta ka ngaihtuah ve vang vang thin ni chumi lai chuan. Marawh chu a remchang si lo a ti hian kawng dangah kan kal ta zel a, marawh chu Pathian remruatah ka ngai vawi ni thleng hian tho van a. E chu chu kan han sawi duhna chhan chu goal te tiang thil Target kan set hian eng angin nge effort kan pek tih hi kan sawi ka sawi zauh thin a, Abdul Kalam-a'n Ignited Minds a tih. Keimahni thinlunga alh eng awm tur hian eng inspiration nge kan mamawh tih hi kan inzawh tul khawpin ka hria. Music ah chuan number one pawh kan ni hial tawh maithei India ramah a tha. Kharap line ah khan. Marawh chu academics line ah te, professional careers line ah te hian keimahni nun ti eng tur hian khawi pati, khawi torch nge kan mamawh tih hi kan inzawh a tul khawp in ka hria. Mihring thluak capacity bawn zia chu in hria nga hei. AI field ah kan han lut a, Artificial Intelligence field ah kan han lut a, Neuroscience, Neural Network an tia, hemi thluak ina decision making nei tura a process dan formula hi Neural Network an tia. Chumi Neural Network system a apply tur chuan Artificial Intelligence hian hna a thawk mup mup mek a, a science ah pawh a algorithm pawh pui tak a nia. Algorithm hrang hrang a awm a, approach hrang hrang a awm a. Chung tiang atang chuan mihring thluak lo turu zia hi scientist ten an hre tulh tulh a ni tunah hian. Neural network atanga mihring thluak milpui tura system han build tum a network tih a han ngaih nasa zia, programming siam a han ngaih nasa zia han hmuh hian mihring thluak lo that zia, Pathianin a lo siam special zia hi a hriat a, kan hmang duh lo mai mai hi lo nia. Nachina kan sawi ang deuh, nachina kan ngaihthlak ang khan opportunity lo inhawng te hi kei keini kan ti ve leh chhuak ila a la rei lova, kum 20 pawh la liam meuh lova kan graduate zawh hnu tangin. Kan tui hal a ni. Zirna min petu tur, chhiar tur, knowledge min petu tur kha a zawn hian kan zawng a ni. Chumi nei tur chuan eng ang motivation nge kan mamawh aw tih hi ka ngaihtuah a. Pakhat, Delhi kan awm lai khan DMZP in career Englo kha beihpui kha thla kha chutah chuan tum khat thusawi tur min ruat ve hlauh a, chute ka sawi ve ni thleng ka rual lang reng a chu. Tunlai thalai te hi kan thlamuang lutuk, kan thlamuang tawh lutuk. Zirlai te hi kan thlamuang lutuk. Nu leh pa thawh chhuah ah zalen takin kan awm a, keimahni ke din chakna leh din tulna hi kan hre meuh tawh lo. 20 sawm, 20 sawm chho vel lai khan UPSC a tling pakhat vaipa UP mi an kawm a, engtin nge inbuatsaih an ti a. Nitin darkar te atanga darkar darkar 10 lehkha ka zir thin an ti a, a ti a. Chanchin buan zia zelnah chuan Delhi khawlum hnuaiah engtin nge, khawiah nge engtin nge i zirna hmun te i an han tia, in ka luah a a ti a. Delhi khawlum hnuaiah darkar riat, darkar kua, darkar 10 engtin nge lehkha i zir theih an ti a, chhanna kha kal rual ang reng. Lei let sen sa hnuaia nileng a hnathawh ai chuan lum mahse nikhata darkar riat, darkar kua lehkha i zir chuan nuam tak a ni a ti. Chu chu in hrethiam em? Kan keini chu kan kan thil fight tumna level hi a nuam sa tawh lutuk a. Khum chung atangin mu chungin lehkha zir kan tum a. Sofa set hnuaiah, AC hnuaiah, computer, laptop, macbook, iphone atangin lehkha zir kan tum a. Kan thluak hi a expand lo reng reng. Tumruhna min pe tur hian keimahni hian ambitious platform hi kan in set lo reng reng mai. Chuvang chuan kan thlamuang lutuk. Hei ka fanu pawl khat a zir ve tan a, ka ngaihtuah thin a tunah pawh hian nuamsa lutukin lehkha zir ang tih ka hlau tlat mai ni. A duh apiang kan nei kan pe thei dawn lo chiang sa a kha kha chu marawh chu eng emaw ni ah hian pa nu ka duh chu chu min chu chu min lei rawh an tih theih angah hian min ngai ang tih ka hlau a ni. Awmzia chu tur vawiin ni tha lai te hi kan thlamuang lutuk. Mahni ke a ding a. Mahni ke ding mai ni lo, midangte tana malsawmna ni thei tura kan fight ngai i sang zia hi kan hriat chian a ngai. Vawinia chuan kha kan ngaihthlak ang khan competition level hi a sang tawh em em mai ni. A nihna takah chuan mi exceptional tak tak tan lo chuan UPSC te leh Central Service hi a har tawh lutuk. Tin, khawi field ah pawh rawn lut rawh u, a rahbi sang rap tur chuan a awl lo reng reng. Ram pawnah hian thalai Mizo tam tak hna thawkin kan awm. Hei kum 20 vel bawr dawn hna ka thawk ve ta. Tukin zingah pawh kan lo sawi heti lai Pune ah kan awmpui ngei thin kan thiante chu kum 20 vel an service hnuah an haw tawp mai ni. Kum 20 an service chung khan career meaningful a build turin effort an pe lo reng reng. A tawpah economic recession chhite an rawn ti a, an thlawm hlawl mai ni. Chutiang tho chuan keimahni build up kan intumna hian eng ang level hi nge ngai, eng ang eng ang platform ah nge kan in set ngai tih hi kan hmu fiah lo lutuk a, awlsam te a tlin thei emawni kan tia. CBSE class ten, class 12 result te hi in lo thlir ngai ang. Top 100 a lang tur chuan 99.897 something vel in hmu ngai. A competition buru tawh zia hi kan hriat a ngai vei nia hian. Graduation ah first ah ka pass, distinction ah ka pass tih ringawt lam a ni lo. Kan university level ah eng eng zah nge ka nih phak ve tih kan inzawh ngai vei nia hian. Competition tak tak rilru nei turin keimahni example te pawh kan inset a tul a, midang te tana malsawm nei turin chu chu kan inset a ngai. A awl lo a ni. Engineer kan zir laiin third year, fourth year kan han zir chho va, Mizo chu kan inlen kan inlen pawh nasa a an room ah khan chawi khamah hian kan kal khawm kal khawm thin a. Ka ning deuh a han hnar dan kha awm si lo hei kal khawm kal khawm nuam ti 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 nuam ti kan nia lunch kan han ei a 20 leh chanve dar khat vel atangin ei zo hi kan room ah an rawn lut a an han ti ti dar li thleng dawr zel mai a ka ngaihtuah ta e thiante mit mai vel an asia kan piah maiah khan toilet a awm a inbuah a toilet ka tih a bathroom a awm a. Chumi bathroom ah chuan hman loh pakhat a awm a, tah chuan chair ka hung lut tawp mai a ni. Tah chuan ka zir thin. Kum khat chhung chu tah chuan ka zir. Eng ang tak hian nge hlawhtling tur hian effort kan lo pek tih hi kan inzawh a ngai khawpin ka hria. Mizo medium a Mizo medium a chhuak ka nia, engineer kan han zir kha sap tawng te a harsa hi ka ti ve khawp mai a. Science kan han la bawk nen khan mahse question ka inzawt ta technical background ka nia Pathian khawngaihna zarah class 12 ah mathematics ah topper te ka ni ve a class 10 ah Mizoram ah second highest te ka ni ve a maths 1 leh maths 2 ah mathematics hi chu ka tui ve lutuk mahse English hi ka thiam lo hle ni tih ka hria. Zawhna ka inzawh ta engtin nge ka improve ang hei hi ka career zel tan hian hei hi ka road block a ni dawn ka ti a, target ka inset leh ta a, Pu Pu Zaluta hei kan chief guest chuan a hria ang a, Pu Zaluta Government Mizo Higher Secondary School ina min pek class 11 ah Oxford Advanced Learner Dictionary kha kum khat chhungin ka zir chhuak ang ka ti a, ka zir chhuak vek. Nitin New World a hi 30 40 ka bangah hian ka tar thin a, hetah toilet ah khan ka tar bawk a, a example sentence ah hian ka zek a, ka thiam chhuak vek. IBM a kan awm laiin kan managers in recommendation min pek ka sawi ve thin a, tunah a eng ual chu ka ni miah lo nia, mara chu chumia Feedback min pek a chu, He's a perfectionist in English min ti ve tlat. Engineer ka zawh hnu atanga kum thum hnuah ka LinkedIn hi ka LinkedIn profile hi in duh chuan lo chuan ka update vak lo va. Sap pa chuan Steve Barton-a ka profile a comment na chuan He is second to none in communication min ti ve tlat. English pachalin. Chuni example a kan han sawi na chhan chu target in in set ngai in goal hi in kan dream a hi a big tur a ni. Corporate ah hian kal sa sa nih chuan kei chu thlen san hi ka tum hle mai ni. A corporate politics a pawi tur chuan khelh ve mai a kha ka pawi ti vak chuang lo va. Tiang khan eng hi nge kan dream eng hi nge kan goal tih hi vawiin hian in zawt hrep ang. Kan dream hi a tet chuan engtih lamah kan ni dawn lo. Nupui nachinah kan ngaihthlak ang tho khan nupui nei ngam chiah si lo, pasal nei ngam chiah si lo hian thalai kan awm dual dual ang tih hlawm inthahpun kan ngai si. I puma hruai ti pawn a ti ve nasa a. Fanu pathum a nei a, la neih belh zel a tum a ni pawh hian khatiang deuh khan inthlahpun kan mamawh a, Mizo kan tlem kan tia pun kan eng lo si, kan thalai te nupui pasat nei lo hian kan awm thuau thuau mai a. Tun kan tawng an huat thu suah kan kan Mizo nula ten han awm senior deuh a, Mizo mipa in min en khum tawh an tia, hnam dang compatible bak awm leh tawh thin si lo. Khang tiang channel hrang hrang te kha kan lo tawk ve thin a ni. Chumi awm chumi awmzia chu kan career path te hi kan set dik tawk em? Kan set dik tawk loh chuan a a impact a hi a thui lutuk life long tak tak a ni. Chuvang chuan vawiinah hian tunge ka compete pui, tunge ka inelpui tih hi kan ngaihtuah chiang tha. Hei Pune ah hian ka sawi ngun ve ta khawp mai a, 2016 ah Career Guidance runpui kan neihin hetah hian thahnem ngai takin ka sawi ve tawh a. Tunah hian Bangalore ah Employee Forum kan din a, kan dinpui a, Covid lai khan Mizoram University ah tum tih Zoom kal tlangin ka sawi a, Hrangban ah ka sawi a, Serchhip, Hatim ah ka sawi a, tunah khian MITS, Mizoram IT Society buatsaih ah khan ka sawi leh tawh bawk a. Kan career chungchang kan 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 hma i kan career pursue tur hian eng eng nge goal kan set a ngai kan han hrilh thin a, certification hei hi in tih a ngai, hemi kawng zawh tur hian hetah hian expert in neih ngai kan han ti kan han hrilh a hnuah hian min rawn zawt chhunzawm ngai lo reng reng kan ngam lo kan peih lo thin a ni. Kan employee forum atang khuan Mizoram University atanga engineer zir chhuak te tunah khuan placement kan hmuh sak nual an awm tawh a. Chumi lo pawh career hrang hrang kan hmuh sak an awm nual tawh a, tunah khan SME hmun hrang hrang ami SME mi 40 chuang kan nei a, a then chu civil service officer te, army te, In rawn duh pawn platform tha deuh mai kan nei a, rawn theihin kan siam nghe nghe a. SME hrang hrang tena career an zawhfiah thei tur leh kan lo pui thei turin kan siam a, tiang chuan kan han ti mek a. Mahse kan han sawi duh ber zawk chu kan han inhrilh thin a, hma kan han insial thak thin a, amaherawhchu kan dream a hi a tawi lu lai em a ni. Thleng chin tura kan inngaih hi a sang lutuk lo tlat thin. Class ten kan zawh khan class nine kan nih hian Aizawl a zir hi ka chak ve khawp mai a, matric kha theihtawp a tih kha ka tum ve a, ka nuin a phal lova tin bakah kan afford chiah lo bawk a, Aizawl a han high school han kal kha mahlo chu ngawi teh nu. Darlawn bus atang hian kan han chhuk ve phawt teh ang ka ti a, hemi a a carrier in hriat rawh carrier a chung carrier thawmhnaw bungrua nen hian ka chuang thla ve a ni Darlawn atangin kilometer 123 a nia keimahin Aizawl ah ka chhuk thla a matric admission tihna tur ka zawng tawp mai a ni ka ka pu ke tha tawh lo a khup an tan tawh. A kal tha thei lo hian min kalpui a, Saint Paul's ah kan va kal a, class nine atang class ten chin chu a theih loh, kan admit thei lo, kan ti ngai lo hrim hrim an ti a, ka pu kha a min khawngaih ve deuh aniang a va zawt ngang ngang a, khawma mark sheet kan lo en teng an ti a, an han en a, principal in hmuang a, a rem tih chuan in admit thei ang an ti a, a mark sheet an en a, duh chuan in rawn admit dawn nia chu min ti ve mai a. Chuan Modern-ah Modern Principal in lo kal rawh, engmah sen a ngai lo an ti a. Eastern Jordan in hre then chuan hre mai thei a, Chaltlangah hian Pu Lalnuntluanga ni tain ka hriam Principal khan chanchin a lo hria, lo kal rawh. Engmah chawi ngai lo hostel ah ka lo dang che a ti a, ka haw ka phur ve khawm e ka nu hian a hei pawl sawm chu ka zir thei dawn a nia ka ti a, a phal tlat lo mai kal kha tiang chuan class ten pawh zir phur lo khawp khan ka awm a, class ten kan han exam a kan result an han chhuak a. Kan tlangdung hma tlangdungah khian Matric ah distinction ah ka pass a min hnaih ber tu hian mark 200 chuangin min thlau a ni. Second division ah chiah pass a. Mahse ka ni chung khan Mizoram ah 27 na ka nia. Ka lung i awi lo em em mai a, top ten a lan kha ka tum ve a ni. Top ten a lan kha ka tum ve a mahse ka tling si lo ka ka lung hi awi lo khawp mai a Eastern Jordan principal phei chuan ka thui awi lo va i i i kha hei chan tawk chu ni mai min tia fiamthu tak deuh hian 11 leh 12 kan han zir lo theih lo va Aizawl ah Chaltlan Event kan han awm a. Chaltlang Lili vek hian han kal rawh u, lawmna kima chu an hre vek ang. Chaltlang Lili vengah khian kum hnih kan unauin mi in sir tlu lek lek vawk in bula mi kan luah a. Chaltlang Lili vengah khian lawmna kima an hre vek ang. Zing dar ruka an thawm hriat hmasa ber chu lawmna kima lehkha chhiar ri a ni. Class 12 Science kan han exam a, Class 10 a Mizoram a pumpuia pakhatna kan thianpa kha, kan thianpa khan keiin 84 percent ka hmu 67 percent a hmu min hnaih ber tu ni, min thlau lutuk. Class 11 leh 12 kan han zir tak tak chu ka khua sik hlat hlat mai ni exam dawn piang hian. Chu chu vawinia kan han sawi duh chu eng ang tak hian nge dream kan neih? Kan dream ti hlawhtling tur hian eng anga nai nge kan pen? Tih hi kan inzawh tulin ka hria. Chu chu nia Pu Rokhuman tunlai thalai chu chu lehkha inzirna lo lutuk a tih hi ka rilru hian a lang a lang a a a ri reng mai a. Kan zirna lo lutuk. Mutna chang hre lo, thawhna chang hre lo kan tih kan te kan nui peih tawh lo tunah phei chuan Zanah te hian lehkha zir tur len vak vak, movie en vak vak a ni lo. Kan zir chhuah hnu kum lin hnuah kan hostel naute ka vaw tlawh a, ka vaw kal a, movie an lo write chhuak teuh mai a, blu-ray, dvd velah ulawmna i duh dup se rawh, serial pawh ni se kan peng che an ti a. Ka hau hrep mai chumi tum chuan heng tiang hi ni maw in lo ti ka ti a. Chu chu ni kan thil ve zawng te hi maw serial te hi kan hria Mizo idol te hi kan hre mah mah a ni ka tia a tha mi talent eng lo nan mahse kan hun pumpui a a zawng zawng te kha kan lo bih chhuak ve vek em YouTube a link zawng zawng te kha like hmasa pawl te kan lo ni ve mai lo maw tih te kan ruah awm a 2007 khan Radio ah Class 12 a India ram pumpuia pakhat nan kawm a, chu nu hnenah chu nu chu ti hian an zawt a, ka zo dawn. Enge music lamah hian enge i tui ber an ti a, music ka ngaithla ngai lo a ti. A tum a chiang ka nu khan thil dang thil dang a theihnghilh thap mai a ni, a concentration kha lehkha zir bak ka ti ngai lo music ka ngaithla ngai lo. A ti extra curricular lamah chuan a hliam viau te mahla chu kan tum, kan goal kan hriat chian hian i zawh ngat ngat ila hlawhtling puitling tura kan tih chuan kan hlawhtling thei a ni tih kha kan hriat a tha. Vawinia zirlai awm local te hi in thei min an theih chuan mahla chu eng angin nge kan pen ngat ngam? Ni khat a darkar khat lehkha zir kan ni ngawih ngawih a nih chuan kan future tur chu a ngaihnawm lo. Eng angin MYC pawn Super IAS rawn tih pawh ni se kan tan awmzia awm lo hrim hrim. A foundation kan build a ngai. Civil service ti tur hi engemaw tak hian ka ka ti ti pui fuh thin a, ka sawi ve thin chu a foundation in build phawt lo chu an awm zeu lo. Civil service IAS ni turin Indian administration in hriat a ngai, Indian polity in hriat a ngai, Indian economy in hriat a ngai. Indian polity in hriat a ngai. Constitution Article 14 thui zia implication thui zia te hi in zir chiang em, kan zir chiang em. Indian administration tak takah in tui phawt a foundation in neih hnuah coaching in hlawkpui ang. Tuina nei miah lova coaching zu kal hi an hlawkpui mawh lutuk. Dream kan neih chuan min fire up tu awm a ngai a ni. Min fire up tu awm loh chuan engtik kawngin ni khatah darkar sawm pawh hrilh cheu la awmzia awm chuang lo vang. Competition a sang tawh duh. Tui hal ngawih ngawih kan sawi leng pakhat. 2010 tho khan Pune atang hian Engineer graduate pakhat India ramah 70 na a ni. Chanchin buan zawhnaah chuan i vawikhat exam nana engtin nge engtin nge lehkha i zir an tia, nikhatah darkar riat darkar kua ka zir tlangpui an ti an tia. Zawhna chu i ning em? Chungte chu engtin nge a for thei an ti. E, knowledge ah khan ka tui hal lutuk a, lehkha zir kha nuam ka ti lutuk a ti tlat mai a ni. Lehkha zir nuam in ti em? Knowledge ah in tui hal em? Constitution hriat te hi in chak em? India ram economy hriat te in chak em? Inflation concept pawh hre miah lo a IAS nih tum chu a ngaihnawm lo. Reserve Bank, Central Bank kan neih hi enge tangkaina tih awmzia pawh kan hriat loh chuan IAS dream awmzia awm lo. Ka ti tihpui thin a hetah pawh hian. Tum khat lai kha MA Economics a zir ho ka ti tih pui a, repo rate, reverse repo rate te hi eng nge awmzia? Bank in nga ti nge interest rate hi an tih danglam an tih danglam fo a hre miah lo. Khang concept a kha kan tuipui a ngai. Chung kan tuipui a chung chu keimahnia nun tak tak hunah hlawhtlinna kan hmu ang. Awm chu chumi tur chuan duhna kan neih a ngai. Keimahnia duhna a awm a ngai. Chakna, tui tak takna. Hei kan thianpa Lamawia hi ka ka sawi thin a, education hrim a a excel miah lo. Civil service kha a duh lutuk a, a ei a ei dawk dawk mai ni ni kha chuan. Chung chu kan neih a ngai. Football kan tih apianga futsal kan tih apianga tlan trak trak kan nih na chhan hi kan chak a, kan kal awk awk mai ni min nawr kal tu hi a ngai lo. Chumi motivation chu kan neih tak tak hunah kan puitling ang. Tih kha ka sawi chuan kei hi ka tui thin a, khalai kha ka duh tawk ang a. Duhsakna ka hlan chauh MSUP te, kan hruaitu te an inbuatsaihna kawngah tanpui theihna ka neih chuan senso thil te pawh kei chuan thil tam tak ka ti thei lo maithei amaherawhchu nakinah kan hruaitu te pawh ka lo titi pui ang a. Tiang chuan duhsakna ka hlan chauh MSUP leh Pune Mizo khawtla in kal zel na turah duhsakna ka hlan chauh a, Pune Mizo khawtla hi kan inlungrual thin. Lo theihnghilh suang chauh hi ka hrilh ka sawi duh bawk. Kan inlungrual thin, inlungrual takin lo awm ula thil lo ti ho dial dial zel turin duhsakna ka hlan chauh ni e, ka lawm e.